mi tin chaw ngai thatu te in zawain chibai ule voina kan thu puya tan chuan Hnathawh tha ti ani don ani pathian thu thiang ni milo ngai thla ang Philippi bung khat chang ru nangma ni athil tha ti tran tu khan Kristani thlengin atifam kim zel don chu ngei chu ka ring kat si a Charles Spurgeon la chuan rol tharani lain pathian chu abuan na save china Kaushan ho te zinga tel reng reng ni ma sela athudon tam ber te chu engma lo le omze nei lawani ber pathian handrin ve mai chu harsa ati hle a helle swa rong bol kani berang ati hialani kha zan khat chu thlipuina lutuk tak mei anga vur tle awangin rol thar kum som paruk mi lek chu Methodist biang in te reuh te pakhata asahim na zonga atlan lo atul tat mai pastorin thu lo soi me ka awangai thafu chu ama ti chan bi kriau hian a sheta tlata chu muna nge chuan pathian ne na anin buan na chu chin fel ni in pathian zok nge chu ne tu lo ni ta a chol sa chu ke somin alo in hlan pum hlung ve thei ta ni Spurgeon chuan hetiang hian a ziak tak nge Kristanen ti na chang ka chat ve ma dai khan ani chu ka hne na alo om reng to ni ti in ani na taka chuan pian thar na kan chan ve ma ho po in pathian chu kan nu na hian alo tel reng to ani sam ziak tu chuan nangma nge in kariru ineya kanu pum chunga mi khu a alo tireng to mai sam za som thum pakwa cha som pathuma kan hu ang tir ko pola pu in pathian chu anu pum chung atanga ti sang tu le khongai na awanga ko tu ani thola buang chuak to bok galatia bung khat chang som panga enila chutiang chuan chandam kan ni to hnuwa po hian pathian chuan keima ni lama atna tha tho chu acho san chuang lova Kristani thlengin atifam kim zel don ani kan zawai hian mangai tu pathian kutat na tha tho lai te vek kan lo ni reng mai kan hel chung le kan do ve sham chen takna in ne tu zok chu pathian bok chu ani le chena a ang chung nom taka cho min seng lut le nge chena ne ma se kan laka hian be se nei ve in bultan na kan siam hi aphut ve lata keima ni lam in hlan na hi adu ne ama lom zong hata na ti tum tur le be tura nangma ni athok tu chu pathian ani seya lung oi mai la keima ni le kan nun chu eng po lo ni sela pathian ta na atna tha tho na te chu kan ni zelang ngai tua zuetan pathian chuan inuna khan eng na tha nge atho sak ve chin che itana pathian ruam man na fel tak chu ishe thiam ve to emle ilo tong chayang o mangai pathian kanun bula changa katana pathian ring om berini di ka chada wang hian ka van lung oi tak em kanuna ihna thatho me ki shathiam pol thei turin min khongayang che amen